Shing hlei ke mi pasal tha chol danga bung som ni pathum na ziak tu Jacob tual lot khonga in kong chu min shilro ati dam dapa lon manga chu hoi kir zavin bur min lo pero atia chong moi po chu na ip chu zen rak rakin mau bur ni om takhiala chuaka lon manga om na lama chuan vom phein lon manga po chuan alo ban thuaya akut pha chu zai thi in thisen chu bur chuan adawa chuta bur po chu chong moi om na lama chuan the phein kasoi tong khan kan lam hoya hriam in chelek ni chu in tom na ni aniang atia chong moi ero bura nei ta ka chuan ngei om takhian a han nui veira ra chu zong sang chuan a thu thu aniang chu lo ti in chulai mun chu an chua santa ani lalmual lama chuan me chep hluain buta chu angoi de urenga akianga dar dini po chu thu ve bokin zol ki me om ve boka keimi dang te chu mun danga thu in anti ti ve bar hloma chong liana po keimi te zinga chuan thu ve bokin enge an soi ti ro hriat ani lo vaite a thu soi chu don nge thu tak ti po ngai tualem lo hian uluk fashanin an ngai thla hi aniber trantin chingi le ding di po chu buta te kianga chuan thu in ding di chuan a mai atuam deuh tlata achan ber po helai lalmuala om te hi chu a mel an muringot po in an thi thei hial langa la silal nu ta nero ding di chu hlau om ani velo thung dar dini chuan dam takin an lo kir leang chumo atia buta chuan an lo kir leang an lo kir le don ti ka hriani atia dar dini chuan engai ngai tua ti na zot ta topa buta chuan yoi done monile ti na nui vei suka dar dini chuan i thian pa ta chin ingai tu ni lom ni lo ti in buta chuan ni love lalfanu mel chenu kha ka ngai tu ani tuna hian enge tiang le atia dar dini chuan ningot mai a mel chu a thawak lo ma se aril ru ero a thasin khuami te hian an ngai na veka biak ma sak kan chang ngai lo lalfanu ani ti po hi ain shelo ni hian ka thathin atia buta po chuan ningot mai tero a mel takhichu asiam tu hian a uluk vak lo emoti mai tur ania anung changero khichu asiam tu hian asiam uluk le thungsi lo ti in lasilal nu chuan mi pakhata hian thil tha zong zong hi awm kim vek bik theilowatin ni mel thanna hian an sia pakhat kentel anei ve boka min mel tha an ti chu an rim luai thina chu chuan in du tawk na mihringa siam chopin an mi zia po reilova adang lam tamai thina ni lo ti in buta po chuan ke chuan ka thin lung hi ka thlir ma zok atia an thu soi chu an pia dewa thu vaite chuan lo shepa ti hriat tak hian ring fashanin mel thabok ril ru thabok hi ke chuan ka du ber mai atia buta chuan lo chang le thuain kan pian ken mel hian phu tok hi anei ve bokania lo ti zavin an nui ho tabok boka ding di chuan la silal nu hnena in mi te hi engza chiang e dam la om cheu atia la silal nu chuan kan tam to lo khom mai ka hruai chu an tha tak te zinga khan engzan nge dama chuak ka hrelowa kan khopui ber khopui tran kan ti hmuna khi chuan za chu kan la chuangin ka ring an nero chuak thailo tur le tu malu thailo turin kong ka kharani atia heti mek lai hian cholda nga te po chuan hring hlei chu an hnai to hle a khuwa var trep to nge buaina dang to tur an mutalo boka hring hlei an lu hnuwa ero an fim khur zual deuh thung fim khur taka an kala wangin an duangin an kal chak talo dewa khoen chian to hnuwa hring hlei kho chung chu an lut ta ani hrang chilate an lut ti chu an lo hra thuaya lalmual hnai zo ka chuan lo om khom vekin hlon manga chuan alo pan hnai thuaya
butapo anhunga chuan local ve bokin sang chila chuan in tharun mel deuh tak hian kai ruma thi thu le thil thlen dan kim chang tak chu soya a soilai mekin tuma an tong chuak lo an din ngai chuan an ding reng hloma lasilal nu le ding di po chu an saum dil din ve tangota lon manga chuan apoi hle mai kai ruma khami huai sen takania sin ani ang renga mi huai sen kha ka thengai lo ti tur dik tak nia asia ta chuan a thei to pachua thin keimi te kan in phum da na ngain phum chu kalom hle mai ranga keini hian ti tur kan nei ani kan thil ti tura hian melma keini ai ma achak kan nei nual dona van duai thak takle ka hriat tlem luata doi kala luta ka chak turangin ka chak tolovani he doi hian min ei cheme ti ka hria heng doi te hi buta hian adol zawani chuan ani hi pek vek katumani ngai ka ole theidona chuti rualin hunero adu deuh to thungang keimi te hi kan kholama an la oma anni hi kan ven him masak ber turan ni a thei chuan anni hi lungkei zan lama kan hruai angai ani atia sang chila chuan lungkei zan hi din tharangai hle ang zem na kemo ka soitak ang khan lungkei zan hi tun din muna ahim lovani chen chil tu kan hrian ngai haulo an oma kan be thei pialam ni in ka hria chu mai ala ni lo cheu khojing hian mun sang sanga buaina a thlen chun zom zelangem ti po hriat vani su atia hlon manga tong chua tum chula silal nu tran tin chingi alo in rol vele a ngoi lok teu nang ni hian hriat mai nei tlatin ka hria lal sang chila soikha ka hria khojing sul nu anilo khojing hian mit thi ko ui kol ho atir chuang ngai lova a thei heklo tin khang ui kol te khamit thi ko ui kol antimai thina nima sela kai ru male chaushai vung me khati taka be thei tur khachu an ni lo ti ka chiang midang zo kan ni atia mungkin a chuan ngoite ui kol te kha an soi manga an tam e mani khatiang din huna khachuan kan dai rei lo khopang le atia lasilal nu chuan cholda nga chu pan na ya ithil mu kha han ngai tu kir lela vakul changar tonem ti ina zota cholda nga po chulo bu mutin lasilal nu bok chuan ani le chik le zualin han ngai tu ala dar huai akuding lamina kengem atia cholda nga chuan phok fe hian chu chueng tin ngai hriat ti ina zota lasilal nu chuan a hmuya hup chota ui kadu theilo engtin nga thlen thei ti ina zot leta cholda nga chuan eng chu mo thleng han soi chiang deuh lamole atia lon ma nga po chuan enga thilom zia hi ti ina lo zot let ve bok lasilal nu chuan ka hre sual hle ani lo zongin chumi chu thim jing ani mihring te kho vela lo lut tur ani lo atia sang chila chuan thim jing ka hriat dan nen adang lam deuh nge i thu soi chu kan hriat fia deuh theinan soi tur dang ila neem ti ina zot le a lasilal nu chuan chana tum ma in ding di chu alo in rola ka hre chiang zokin ka ring kan thiani soi he tikang thim jing nge ani keipoina takin ka hmu to ni atia sang chila chuan han soi zau deuh te lo ti in ding di chuan a mai chu an hmu theilo tur deuh chuan a han khu rem defa chu taron tong chuak le in hun tam takaliam ta ma kho sang huna khan thil ti thei mi pani anom thina chuti hun lai chuan khuanu kuwa jing nu ti te po hi an la om lo hi lo me chung mi pani ta chu kho jing le thim jing te an ni anom tran tir hun lai hi hriat thei pialamani kho jing chu mi hring ta chunga ro rel tu ania an kho sak dan le an nun dan an hun ton mek te aneng kim ro rel sak tu ania mi hring te poin ming sang sang vuin eng kim chunga ro rel tu anga in anin thoya an bethin ani thim jing ve thungero mi hring te an thi nu le an tharau ro rel saka an dam laya an kho sak da na zirle an chet da na zira ro rel sak tu ani thu nima selan ni me upo an thu in mulovin
achanero ke chuan ka hrelo buena chuak ta a thim jing chuan athin urna chu mihring te khovela mihring te chunga lan tirin athil ti theina hmang chuan anni na chu athak thleng chhota a ti chuan ke ni po in hriat angin arsia changin ti hian kan lo om ta ni hi atia lon manga chuan eng buena nge thlenga ti na lo zota ding di chuan chiang tak chuan ka hrabi khau lo heng mi te pani hi thian tha an ni thin ti ka hria a thim jing hi thi nulama thu nei tu ani angin kho jing ero minung te chunga thu anei ve thung ani an soi manga thim jing hi an mihring te hi a otle thin ani oma mangai te nei ve a nun phung pa ngai taka khosak adu ve a kho jing ne na athil du chu ti hlotlin sak turin angena nima sela thi nulama thu nei tu ber chu mihring ta jinga khosa chi zia za ngani ta silova ti chuan he buaina hi alo chuak ta ni ome atia sang chila chuan kan ti top thu angai don zunia eng po ni sela kan mi te chulung ke zan lama hruai chi an ni don lo ti na ni a buta hi doi chu hlan chon thu angai don ti na ni chu atia la silal nu chuan adik theilovang mi pakhatin hetiang thil ti theina hi apum bil tur ani lo doi hi in hra chiang tok lo ni in ka hria doi pathum mun khata awmani chuan a doi kol tu zok chu doi khan athunun ta thin ani lo ti vele in buta po chuan chu chu adik ngai thu lo soi ve bokin doi pathum ka kolani chuan doin min thununang mi hlau om tak pakhat kan siam bel don tina ni tin heng doi ta hian an du zong an thlang mai thina adu satliatan kol ve ngot thei ani lo ti kha in rian ma saka ngai ani atia lon manga chuan chuti ani chuan mi pani kan zon chu angai don ani chu mi pa ve ven nia chung mi ta chu buta hian azon chu thei mai karing kan arsi pasal tha pakhat zok hian chu apui ta mai sela athang tin ranganen hian khojing mu kan tum ve thungang ka hriat sual lo chuan tu na hian lusei kho sang sanga buaina sang sang athleng meka in soita ka chuan khojing thil ti nilova thim jing jok thil ti alo ni ani ngat zongin apoi thui hle don ani atia ding di chulo in rol vele in chuan le manga thuruk pakhat soi chua kadu atia midang ta chuan lo mel ron thap hlomin enge a soi don ti chu an lo ngai chang me kani ding di chuan he thil hi soi chua kadu chialova nima sela hne na chan in du ani chuan ka soi chua nge angai thungang atia angoi zui wanga sang chila chuan soita che in thla rung su lo ti in ding di chuan hlon manga hi chuan a hria anga ani hi khati lai khan achak em a kan la mel hriat ngai lo thilania zem na kemo keini tan po be har sakhopin achakani chuan le manga hian ran ngo keimi siam chua tumin thei to pachua lon manga thana na asiamani ti kha kan hriat dan tlang lon ania nima selani na taka chuan ama tan ran ngo hi asiam chua kani nima sela mi hring ta chunga chau he ran ngo hian omzia anei ta thungani atia lon manga chuan aeng ber chunge mo isoitum chule eng thuru nge soitum lo ti in ding di chuan in do lai ania chuan le manga khan min mamona anei thu soin min kova ran ngo siam chua toni ran ngo hi buaina lian zok a thlen thut palin ti in ran ngo rual hian akop pui tur le aman ruwa tur asiam chuak tel bokani chuwa man ruwa chu kan zon mu ngai chuwa man ruwa nen chuan cholda nga hian ne na achang don ani chu hrilong na nung bera khan soi chu ani nge nge nima sela chuan le manga ve khian ama nge poina hne lo tur siam chua kha adu to chialova aman ruwa chu athukruta ani hi chuan engtika ma soi chuak don lo atia sang chila chuan engman ruwa tak chu niang mo I mu to em ti na zota hlon manga chuan engwang chuan mo a ko che lo ti ve bokin ding di chuan man ruwa hantia sajuk pakhatania ramsa te kan en kol hun lai ani
kan sajuk en kolzinga thaber le huaisen ber ko chuak turin min tia ti chuan chu sajuk ne na in zom tlat turin shan ngo chu asui zom ta ani he sajuk hi kan zong mu thei ani ngat zongin ne na kan changtluka angai theyang atia sang chila chuan apian mang isia thei chuan zon mu chu a ol samma na lo ti in ding di chuan chu sajuk chu adum veka aki rewero avar vek thungang in mu chuan a hai theilo atia lon manga chuan chuti ani chuan kan ta ya hian na anei ti na ni chu midang zongero hring hlei hi chua san lo turin kadu chawani chho hrai vung hian chhol danga hi zui chuak ta sela ding di po amutole achin thatu tur om chun ani angin zui chuak ta bokla midangero heta in lo om don nia keni po kan thang rei lo tura nga yang ati zung zunga rang chila po chuan hlon mangarem ruat dan chu apom pui thlapa rorel konga aphakher lovang ti po a hrethiam mai an ruam man na te chu zan lama po chuan soi chun zom nak hlomin hringlei khua ero are rui toa siaya chuan an ti tikar laka rang chuana an chua zalen ngei tur thu le an chua zalen ani chuan an tan tak po thil akhir chho tur thu te a soi ve boka tuna chuan mihring le mihring te in kara buaina a thlengin arin om chi alova chuti rualin buaina chin felero angai si zanthum zet an pan lam turte anin mu khom le hun turte an soinak nak nu in an hlo chamani point kirle turanti huna chuan kirle photchu an rotluta ani khovar nuwa an omna mun chu chua san tumin an kalta ngala sang chila le hlon manga chukal dunin khojing zon chua an tum don ani butale siaya chuan doi thiam pani te chu an zong ve don thungani tin chol danga le chho hrai vung ding di te chuan sajuk dum chu an zong ve thungang hring hlei a ero mungkina dardini zolkimi le trantin chingi te po chu anom taria hring hlei hi an vayan chua sanani chuan apoi thui thei hle mai thei sang chila le hlon manga te chuan pan bik tur an hre mai lova lusei kho sang sanga buaina a thlengani ti an hriat ve boka wangin ko hnai ber chu an pan ta photani an ni tan hla ni lova zia chuin mualan paltlang zunga chonu thlang hera an tumram po chu an thlengta ani kho chung chulu zui ngalin hlon manga chuan mithikhu ang mayare ni himole atia sang chila chuan mithikhu chu kalto rengem ni loti in hlon manga chuan enga ka kallovang chuta tang chuan ani kalokir le ati maya then khat chuan an kongka atangin an lo bi ru zau ti po an hretheya an ngai sakran lo lalmualan panzela lalin po chu an thleng ta thuai bok sang chila chuan ma chu ruain lalin chulu po dil than lo hian an lut zui mai boka sang chila chuan in khuwa chu avahan re em bok vemole thil thenga omem ni atia lal chuan sang chila lalpuan bat va mai chu chik zokin a han thlek wanga reilova a hre chuak ni mo sanga nangelo enge thilom zia hi tina mel de vunga an kholu na hi lung chuan ni in lung chuan lal hi bur thanga ni lal bur thanga hian sang chila hi keimi ani tia hrewa boka nima sela thlasik tum enge moza liam to akhan keimi ani na a hlo ani ti a hretowa sang chila po alandan adang lam hle manani kha tuna ero tlangwal pa ngai ang mayalang le to in lal chuan a han thlek non le thina chuta har chuak thutin ading mar zoka ekhai o lo naite buena kan nga lutuk ikhua po ho vinan suwa samdan la kaloral hriata adik nge yani ti po kan hrethuaya ithu kan zom lo awanga thil thlengani ti po kan hria nuam kan lo ti lo hle asin ti zui borin khon bol te chuan sang chila chu an hre mai lo thung sang chila chuan hun kal to chu hunin a liam pui to a in khuwa hian eng chia chunge thleng reng ti ina zota lalbur thanga chuan
ama khopasin kan ko chuama ya son ni som chuang liam ta khan zanlama mithito an muthina ni ome amu masaber pilai je pi phei khachu lukol rotin adam lo zuya athi pha ta hialani chu mayalani lo cheu tin ao po chu aloi de uruta chuat laya anda khap thum zubel an lo chop chu han ho brishoin avoi ni lea chu tairo han thode kokin sang chila chuan ekhai man mo mata che lo ti in lalbur thanga chuan zanlama hian kum enge moza liam to athi to te kha an muta zau zafa an mella arab om hle thina ni oma ke point kanu thi to ka mu ve nge nge lalmuala nge hian ani ka mu ni maktakin in chunga ero an lun ngai lo thung zanlama chi an in lar thina khua en rualin mu zui turero an om ngai lo thung zan handai leng du te po tu ma an chuang ngam talofa poi ho ang main mani ina an in thiar tamai thina ni ome kan buene himin chin fel sak thei ani chuan kan valom don em atia sang chila chuan ko chualama chuan zana kan lo chang ve chin don nia zantina in larem atia lalbur thanga chuan atir lam kha chuan ain lar zau zawa tuna ero zantin khothim rualin mutur an omani khochung hi an fangkual thina an in hlui kota te tap deuh chot thinin a then chu rap om taka in lar te po an ombok atia khon bol te po chu lo in rol chhun zom ve nak hlomin an thil ton te po chu an in hril tona sang chila te po chuan mithi kho kong hon ani ti an hre thiam mai tlai lama chuan ma deuh taka zanrian bara chu an lo ti thin dan ani khothim nuwa tuma an chuang ngam to lo sang chila le hlon manga te pani chu kot chua chuan ding wangin khuaero ala thim lo deuh thung sang chila chuan engamoti thei nei karing ti in amel deuh urula hlon manga chuan kanei mai thei nima selami thikho kong kharero ka khar thei piala maniang heng tharau lo chuak te ro hi chu an chua to lo nan doi hla kan cham don nia min lo puya ro nga yang atia sang chila chuan engtin lo ti thuain hlon manga chuan kong hi khoilai taka hian nge hon ti hra tur chuan an lo chualai chiang takin kan lo mu angai don ani an lo chua huna doi hla ka cham dona nangin zia i lo chuanga an lo kalna lama i let an nga yang an lu kim huna an lo chua thei to lo nan doi hla ka cham thungang atia sang chila chuan min hlawi ring deuh ti naim ni lo ti in hlon manga chuan tuna chuan lungke ni le to ti thengil su irin phak pialamin an hlau hle ang che nima sela engpo chu mula kir nge turaniang atia sang chila po chu lo bu mutin khothim hun chu an nga kani chutia khothim hun an nga mek lai chuan dailama tanga man mo fe alo tlan mi pale mei che pakhat chu an muwa an man mo le dana khothim ma nge ya an mani in lu man an tum ti po chiang reng mai sang chila chuan e khai kanomalom lausu lo ti ve bok ma sela an hlauna ane phai lo sang chila te panhi chu mi pa chuan tlan pa hian amel phei rula khualin ni mo min lo zui thuero boina toin du ni lo chuan atia nula chuan lukol rota natin du ni lo chuan khata khan omreng su lo ti ve bokin hlon manga chuan e khai heng mi thito hlavin kan tan se ve ngai lo ve an mani zokhi an luakol rot zok dona sin lo ti in sang chila chu alo nui ruwa lon manga po chu khive sukin khua thim tariai riaya unang mel hai anita ome khom dan chu an soi ang tak chuan ain thlak danglam chome ti chu in shilton an ngai lo reilowa khua po chu thim chhota sang chila te pani po chu an in ring to hle lon manga chuan khaile izia lo chu alok ta che atia sang chila po nau pang thu oi tak ang mai chuan lo bu mutin zia chu chuata
kiltin chumel kualdan danin munzau tak anishan lova hlon manga chuan thlithot dan chu chik takalo ngai venin abenga do deuh ha a shanga iveilama son thoma omtlat inringro atia lungchuan lal soyang tak chuan mit thito ti hriat tak mel mak tak tak te chu borua ka tang chuan an ron chuak le ta a somdon lai mai chu lo in zui chuak le in mihring mita chuan an rap om hle nge yang le chung mit thito te chuan an ma lo ka lo muak reng tu sapui lian em mai chu an mutange ya an ding chot hlombok ring em mai hian sang chila chu a han ha hum ta le chu beng ngor darin chung mit thito ti hriat tak te chu amel deuh ngur hloma mit thito te po chu hnung tol hretin hlon manga ero achin hriat ani lo sang chila chuan man molo te hian chung mit thito te chu an tol kir me kani ti a hmu rualin apan phei ve boka reilova an vai chuan nor kir le vekin sang chila chuan mu anei tatlat mai tu dang ani lo ama lo choi lian tu sel hangi chu mit thikua chuan a hmu ve tatlat mai sapuya chuan la chang reng ma sela athil mu mek chu amel tavung vunga chuta mit thito te chu lo chua le tumin malaman ron pen le tatlat mai hlon manga chuan kot chua lung phe na tang chuan sanga ithil ti ngai tuaro han ti deuh thotin sang chila po chu a har chuak zoka mit thito te chu somdon lai mai an lo chuak le to tia ring tak chuan a han ha hum le a in sho sa zuin le chu a han beng hor le dara mit thito te po chu muang changa tol kir le in an tol kir kim ta tia hlon manga chu a phun zui mola sang chila om na lam chu pan phein lung pakhata huma hlon manga chuan khaile izia thak to ro le kalung ken hi pen ni dan vela lungdangin kan hual chuak vek turani atia sang chila po chuan lungchula zui molin hlon manga lungda chu hlam khat dan vela lungchuan a hual chuak ta veka hlon manga chuan khaile tuna chuan heng lungte hi tu main an la son turani lo heng lungte hi mit thito te hian engti kong zong main an pel hau lovang du ma selan thei lovang ni ma sela an hmu thei lo ti na ero ani lo an pel thei lo mai chau zo kani heng thu hilal kan hril hriat anga yani atia lalmual lam chu pan le in lal chuan akong ka atangin kot chu lam chu alo thlir ve meka amu phachi alo thu lalmual an lu nuwa ero lo hmu in athodeu hoka lalin chu sang chila te po chuan lut zui ngalin sang chila chuan kot chua son lung pakhat lian deuh tak kha lungdangin hlam khat vela hla kan hual chuak veka tu main song lung te so an la son turani lo heng mit thito te hian song lung te so an pel thei don lova tu ma an tina thei hek lo chu wangin buaina tura om lo doi zep dewero chuan nai lo sela athang atia lal chuan eng thil chi ange thleng tareng reng hi lo ti in hlon manga chuan eng dang ani lo achan le wang phei zong kan hrebik lova mithi kong khar hi mun sang sanga honania ati tu hi kan zong me kani kan mu ngai po kan ring lo ti in lal chuan chu zong kan hria thiam pialam thilani chu tuna chuan kan him tak zet mo atia sang chila chuan engma hlau tu rom lo ti in hlon manga chuan in hlauna mangin antina thei cheu ti in shereng ula chuti rualin kan soitak angkhan doi zep deu chu zanlama kot chua sopan lo sela ahim berang nun phung pa ngai taka khosakero ahar sa deu mai thei kan chin fel ma zong chu tu main lungso an la son turani lo chu itlangwal tele khomi pui zong hi hril hriat ni sela kadu dan taka phei chuan nai lo shim sela tin tlangwal huai san zual deuh ten chun zanin veng boxela kaduani atia lal chuan ekhai chumi thua chuan buaina om lovang pasal tha huai san zet kan naya khaple lo pheila chuan kot sualama akal dai toin karing an veng thei khopang atia lon manga chuan sanga minzui chuaro
khojing sul nu ni chi alo ma sela khojing point he mun hi atlo to ngai ti ka ria asul nu hi kan bo zui thuai ani lo zongin kan pu thei lovang atia lungchuan khuwa chu an chu san le ta ani sang chila le hlon ma nga te chuan azana khuwa chu an chu sana ko chuan pel deuh nuwa hlon ma nga chuan mithi khovela khan muine ni tero atia sang chila chu ding datin kanu ka muni ke ni hi mithi khovela tho hianem ni kan kaldon atia hlon ma nga chuan ni ma ye mishing thawalom kan ni kan vai hian mishing kan ni to thina heng thil siam masa ti lo te hi chu kan dang lam thui te siam lo khom mai kan kalna mun tur po adang chuang lo atia sang chila chuan ama khop mai kanu khan hlim takin min lo thlir ani akianga kalve mai kha ka chak khop mai heng thil zong hi ka kham to tak zetani atia lon ma nga po chuan ani khop mai ke ni hi chu ti mai a thi ve ngot thei kan ni si lova kanin thlapung mo boxi khanula te kha khoya takom ve angmo aladam ti ka ria khoya hian nge a omero ka silo atia sang sila chuan atu ber chu ngei soi lo ti in lon ma nga chu anui vei suka var parimole ani nen khan kanin mangai hlea lakshan ani ma zong khachu kakianga omreng thina sin atelo hian hun engchen nge ka man to po ka shelo engchen nge ka man le zel don po ka shelo keimi te hian mangai tak kan nei to ni chuan midang kan thlang to ngai lova chu tak chu kan an che don ani atia sang chila chuan an sia niam ni lo ti in anti ti dun mala heti mek lai hian chol dang ale chho sei vung ding di te po chu an tum ram lam pan chuan an kal zela ding di chuan ma chu ruain mualan vet liam zunga ni khatan kal meu chuan mishing pa nga in ni som zet tur an kal na tur mun chu an thleng ta ding di chu han hoi kual velin helai hmuna nge hian om don ti ka chiang atia chol dang a chuan engemaw thil dang lam han ti thei kan nei em ti na zota ding di chu lo nui se in doi thiam kan ni lo ti chu isha chiang ang chu mo lo ti in chho sei vung chuan kha sa zu kha ka en kol bik thin ania kan mu huna po in film khurdon nia akol ema mishinga mu phe chuan athat nge thin mu adu lo ni in ka ria atia ding di chuan nie yan kol deuh bik khania kan zinga nang lo han en kol thei kha an om meu silova lo ti ve bokin danglam deuh tak chuan an han fai fuk le thina nima sela thomero are thahle thung choldanga chuan an fai fuk dan chu lo zir ve bokin mun sang an fangkuala dingdi chuan choldanga han fai fuk le thin chu mel le zau zavin anuya zaru hle khatina nilo tin ati dan tur te chu a han shil veilu ama zanlama po chulai mun chu an fangkual zela in hlat sil ovakal kualin chhore vung chuan bengcheng lo siam lo lok teu tin a beng chu ado zui deuh ha chuta nui khisukin solai bung kung chunga sona om ngat mai kati atia choldanga chuan chu cheng tin nge ni thei lo tin ding di chuan bung kung hi khovel dang kalna kong khar atan an lo mang pho to thina sin lo tin chhore vung chuan ani nge ye engtin nge kan lu theyang ti na hoi kual vela ding di po chuan alu na man ruai hi khoya emo hi chuan aom ngai turani ti na hoi kual vela nima sela chu tiang o mang chu engma muan nei lo choldanga chuan hela khuwa var mai don engemaw tak zong kan mu chuangai don ani chu ti ani lo chuan bung kung hi kakit mai don atilang langa ding di chuan iki zongin engtin nge kan lu ta kang atia choldanga chuan konga om main karing lo ti main achem chuala chuak tamai bung kung lian tak ma chuan dingin a phena ringot po patling som don lai mai chu an biru thei hial ome achem dang lam bik tak chuan a han sa deuh sok soka
voi som don lai a han sa nuwa po chuan omzia ala om thui lo hle mai ni ma sela a han sat le chia tur chu thom dang laman sheta a bung zar khoye molaya chang chuan o hian sa to su atia chu vele chho shei vung chuan a thom hriat na chu pan ngalin muero nei lo choldanga chuan ring fe hian kan thil du chu hrian mai karing kongai ni pui kan ngai ani atia o bok chuan ka puyang che ni ma sela he ro min tiam turani he sazuki mi hring tu mai nan muturani lo atia choldanga chuan mu hun pon la nei ma na le chuero kadan thei piala mani mai the sin atia o bok chuan nilo an muturani lo chu chu dan kal tatani a mutu chu i that zelang ti min tiam ro atia choldanga chuan engwang chuan nge ka tha zelan ngai na chan lo ti thuain tunge tian hriat lo chuan mi hring tan mu thiang lo wani i that zelani lo chuan he sazuki achak lo zelanga ato pa phei chuan a thi pha hial theyang atia choldanga po chuan hre thiam takin ole isoyang chuan ti kalo tumang thei top ka chuang atia chuta thli chu thovu kuvukin arab om hle a bunglian tak mai chu thok le khata in hong thutin achunga tang chuan sajuk dum ngai mai chu aron lim chuak ta puata choshai vung chuan pan thuain sajuk chuan alo be ngal chata choshai vung po chu per nolin dingdi po chu aper zui nola choldanga churang takadok chuak puatin sajuk chunga chuan avazuang pheya achunga chuan chuang tawangin chuta ero sajuk po chu a om ta hle le a zuka email mani lovini thian kani e nangnen hian inzom na maktak kan nei ani atia chuta sajuk chu maktak mai hian aron tong chuaka enga nge min ko chuani itana poi thui thei hle angti isha chiang lovem ni atia choldanga chuan he khai I tong thei ani mo thuruk hril na ni tlak hle don hile loti in sajuk chuan inun na le kanun na hi ain zom tlat ti hriala ka thi chuan I thi ngalang atia choldanga chuan kan na kan len huna chuan thi na te po chu kan la tong ve mana chumi ma chuan tin achuk thla sajuk kizara chuan achul sak hewa choldanga chuan nangnen hian ti tur tam tak kan nei ani areng thua engtin nge I tong thei reng reng ni atia sajuk chuan mishing kan I to thin chuan le manga khan min do yani kan ti tur kan len chua huna mishinga min thlak let le theyangem atia choldanga chuan ka theilo ma sela kongero kan mu ma kan zongang ti ka ti ma che mingineyem atia sajuk chuan nei te reng mai pasal tha than zinga kania ka chanchin ka hril don chenia atia dingdi le choshai vung po chu lo tho chuak to in hring hleilam chu an pan le ta ani konga than zinga sajuka changta chuan tum khat chu keima in ram chuak turin ka chuaka chuti hun chu online hun ni in keilo ram wak po an om nualin karing len tlang kho pasal tha kani thin hun dang po karam wa photo na ani thina amun le ma po ka aya hret siang hi an tam kherin karing lo sapel turaram chuak ti taka katum na mun ka thlen chuan ka fim khur hle a ria tum kanilo bok ti chuan ka kal zela ka thlang loka si aom ti ka rebok han soi thui dewila he si hian chen chil tu aneya wangin tlo tu an tam lo hle ni ma sela ke chuan eng buaina ma ka to ngai lo sanhu thar zonga ka kun dak lai chuan thom ka hreta thuta kapia dewa chun tlangwal lian thatak chu aloding reng maya ka hlawang ni hau lovin makkati chu kading ngoi renga a mela fai hlea a mel po chhan lo khop mai na thok ve ngai lo ang main avun te kha ango vei puaka khatiang mishing kha anom thei donem ni ti ta chu ngai tuin ka suang tu na si chu alo lang ta thuaya si huai ni thei mayangem ti ka ngai tu ani chuti lai tak chuan chu tlangwal chu lo tong chuakin thanjing tundin huna nang aya pasal tha huai sen hi an om lo ti ka ria
chu wangin nang nen hian kan in bia ka ngai ani atia ke chuan eng ma ka soilo chu tlangwal chuan min pan na ya lam khat vel chawin kan in hlat to tia chu tlangwal chuan ka ngai tu na chu hre thiam ni mai om hian huai kan ilo khojing kania nang hi hun tam tak local le tura hian kamamo don cheni atia ke chuan khojing itm ni tin ka han en chiang le a chuta ni chuan kamita en su chuti lo zong I thi phange mishing tan kamita en thiang ani lo atia kalulula chuak tlat peka amita tak chuan en ka han tum le chu kamit deuh sula ka vai ruaya amit tak po kha ka mu point ka thelo tlangwal chuan ka soi to kha nang hi pasal tha huai sen berinia hun lo om tura kamamo cheni atia ka ngoi renga ani chuan soi chun zom zelin shillong na pakhata oma chu shillong na chu athleng ngei don ti ka chian hnuwa ti hian ruam man na ka siam ta ani atia ke chuan enge thleng tur chu lo ti in chu tlangwal chuan hun local tura hian thilmak taka thleng don ani indo na rap thak le ro pui ber a thleng dona chu indo na chuan mishing tam tak an thianga heng thil siam masa ho te po hi tam tak an boral don ani mithi khuwa meu po soi nginin aum dona buaina chu isuang tu aphak pialamani don chu huna chuan keimi pakhat aum dona ani chu ipuyangai don ani atia ke chuan engtin nge kapuyang lo ti in chu tlangwal chuan sajuka nang hi ichana ngai don ani athi tamaya kanuya zaru hle nge sajuki tiam ni lo ti in tlangwal chuan isha thiam lo ani mai thei pasal tha ang chuan ipui thei don lo nang hi mi chak taka ka siam don cheni ani nen chuan in do na hne na in chang thei don ani he fei hi a hne na ilo pe don nia atia muzuk fei pakhat hi min pe a ke chuan nang ma na ni chu I pe thei mai lovem ni lo ti in ani chuan tuna po hian in do na chu kan ma chon me kani ke hi tu emo chuan min thak to don ani kapa hian fa aneya anni chu kanau ten ni mi sang laka afa ten nia anni chuan heng mi hring te hi an en kol to don ani nima sela kanau te ho hian heng thil ti theina te hi an mang thiam don lo an mani le mani tuna po in ti buain buaina lian taka chuaka anin do me kani atia ke chuan anni chu iching fel thei mai lovem ni lo ti in ani chuan ka theilo ka unau te hi ke chuan ka tha arem velo wani mo phurna ran pek kania ke po chuti huna chuan kalo kir le toang nima selati thei chin kaneya wangin azong zonga ka in rolarem velo wani sajuka ichan hian itangkai jok don ani an chia nima sela itangkai pui jok don miawa min hre thiam aniang chu heng na I hlen chua huna hian malsom na ka hlan thungang che mi hringai let le theina turin chu keimi chuan apui don bok che ani atia kadu than na po chumin zot talem hleilowa ti chuan muzuk fei chu thukru turin min ti bok thade tum khat aliam huna zanlai a thlenin sajuka ka chantur thu min hrilta ni kholama ka kir le a kathil hriat tak te chumak ka ti hle a ni hni thum a han liama kha tlangwal la kha mu zui tur aum tolo a rei zela ka thei ngila sa te pel chum zom lein muzuk fero asoyang khan ka thukru ve mai bok ti chuan thade trum khat aliam le ta tia ke churam hnuaya omin sajuka ka changta ni atia chun zom zel tur